A chhe lai siam thatu chhungkua ah tih thupuiah kan han dah ve a. Chhungkaw chungchang nizanah khan kan rama siam that ngai lai hrang hrang te kan han sawi a, chung zinga pawimawh tak mai chhungkaw chungchang tukinah hian zir ho atan kan han thlang a ni. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Kan thupui inngahna Isaia bung 58 chang 12 ah a chhe lai siam thatu, mi awmna tura kawngte siam thatu an ti ang che. Tin, Rom bung 13 chang riatah in hmangaih tawnna ngawt lo chu tuma engmah va suh u, mahni mihringpui hmangaihtu chuan dan chu a zawh famkim tawh si a. tih kan hmu a. Tin, Joshua bung 24 i chang 15 ah, Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni, kan bawl dawn ni, a ti a. Thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Kohhran leh Sorkar hian ram a siam tha nasa hle mai a, nasa takin kan ram hian hma sawn a, Kristianna lo luh hnuah hian kan ramin hma sawn nasa khawp mai a, tin sorkar avangin kan ramin hma sawn nasa bawk a, chhungkua pawh chutiang chu a ni a, vawinia hian chhungkaw chungchang han sawi chak awm ka ti a, nizana kan sawi tak ang khan hei biakin hawnga inneih kan thahnem riau mai a lawmawm ka ti a, fiamthu deuhin tunlai hian ka sawi thin a. Tunlai chu nupui nei that leh hi ka chak deuh tlat mai ka tia, hei a hotu nu ber awmna ah enge ni chhungkua hi Pathian hruaina hnuaiah chuan a nuam khawp mai a, harsatna te han tawk thin mai ila chhungkaw lim ni hi a nuam khawp mai a, tunlaia Inneih chak awm thar riauna ka hriat han sawi hmasa ka duh a, tunlaia innei ho hi K3P innei thar ho hi inneih an thiam riau a hriat ni ka nei a, hei kan in lamah hian inngaizawng inneih tum hnai te la inneih tum chiah lo inngaizawng te hian counselling beiseiin an rawn kal ve thin a nih chu. Mi hi an vawn fel tawih aw ka tia, hei hi IG lamah Tinder apps a ka chhar ania kan ti ta mai tiang vel hi an ti tawh mang lo va. Tah chuan inhmangaihna Kristian chhungkaw tha tak din tur hian mi hian I rawngbawltute, Counselling Centre te, Pastor te, Kohhran Upa te an lo pan zel tawh mai te hi a van ropui ka tia. Mahnia ramhlun veng lai Kohhran a mi pahnih March thla inneih phei kha chuan an inneih hma khan an rawn kal a, Kristian chhungkaw that deuh din lo hi kan hlau lutuk a, an tia ka thiam ang tawkin ka lo hrilh ve a, nangmah lo hi midang pakhat kan la pan leh dawn a, te an tia. Tunlai hian inneih chhungkaw din tha, chhungkaw tha din hi mi hian an lo tum nasa tawh khawp mai a. Tin, Facebook lamah te, YouTube lamah te kan lo hmuin ka ring a, tunlaia kan zaithiam ho innei ho video hi lo hmu thinin ka ring a, chu chuan inneih hi ti chak awm leh zual te hian kan hria a. Mahni deuh khan Zorema te, Zorema khiang te te kha inneih a, in lo hmuin ka ring a. An inneih ni khan keipawh ka zu inkhawm ve a. Tah chuan an inneih dan kha mawi lutuk a, Kristian tha lutuk a, inneih zuah praise and worship an hmang a, mopa a zai a, monu nen dingin Pathian an fak a, Pathian kha an chawi mawi lutuk a nih chu. Tin helai hmunah pawh hian rawng an rawn bawl tawh maithei Frederick-a te, Frederick-a te zinga an a thachhang dawltu Remmawia kha kan hriain ka ring a, lawmna tlangah tih vel rawn satupa kha. Tah chuan lawmna tlangah tihsatupa Remmawia te kha kan veng an nia kan an inneih a, an inneih ni thlalak te in lo hmuhin ka ring a. Tah chuan Mopa ber kha thin thi rup mai a, Pathian a fak a, a lam a, Monu nen an inkai a, Pathian an chawi mawi a ni. Chuta Remmawia tawngkam ka hriat reng chu. Kan inneih ni khan ruai tih kan tum lo a, mahse kan ti leh ta zawk a, kan tih chhan chu khami ni kha Pathian rawngbâwl nan kan hmang a, Pathian rawngbâwl a rawn kal te kha ruai a lo hrai kan duh a, an ti a. Inneih te kha hei joint reception kan tih te hi tunlai chuan rawngbâwl nan hman an lo tum zel tawh mai hi nia. Chu chuan a hlu ka ti inneih hian ti chak awm kan tihna chhan a kha ler vanga nupui dang neih ka tum tihna lam a ni lo vang a. Tunlaia an inneih dan hi a mawi tawh lutuk a nih chu. Mahnia te nui PC Vanlalhriat hian mahni tak hi chu Salvation Army a ni a, an inneih thlalak video tlem lo lang kha ka hmu a, kha pawh kha a pui khawp mai, inneih niin monu solo a Speaker a ni bawk a, a Pathian thu te ka sawi nghal vel a, a pui tunlai inneih pui tlat mai ni chu. Pathian kan van chawi mawi tawh em, kan ram tha lai te hian tih te hi ka rilruah a awm nasa a ni. Inneih kha a ti chak awm hliah hliah mai min rawngbâwl nan khan lo hmang tawh hei after party kan tih ang chi te hi kan kalsan leh tan mek tawh a ni. Pathian ropuina tur inneihna hi kan buatsaih nasa tawh hi nuam ka tia. Pakhata kan kal ve na thung erawh chu an la an la eng nge ni an la ram hlui zia deuh a, hall ah kan inkhawm a, ih kan han inkhawm a nuam ve khawp mai a, tah chuan inneih pawh pangngai deuhin a inneih a, mahse a tlai tulh tulh a, kan nawi tulh tulh mai a, a rawn kal an pawr tulh tulh bawk a. Chaw ei zawh phei chuan kan inkuah tho ang bro bro hi an ti deuh sup sup tawh mai a. Zanah chuan love song salam an lo pung khawm a, cham rih la tlai tla eng lo ruai hnuaiah han tia an su deuh ta. Inneihna kha la inneihna kha hei ka lo ka lo tin zawn mai mai chu an fate lo piang ta se tunge ka pa ti an chak ang tih kha ka rilru a lo awm a nih chu. Tunge a nu ti an chak ang ti kha ka rilru a lo lang a, kha kha ka lo khai khin deuh ni. Chuvang chuan tunlaia Kristian kan inneihna te a va han mawi tawh. Chuvangin a che lai siam tha turin Kristian chhungkaw tha din hi a van pawimawh, a van inman hla hlei dawn em tih kha ka rilru a awm a nih chu. Chu chu vawinia kan han a thupuia kan han thlan chhan pawh a ni a. Tah chuan. Hetia ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian kei foreign te pawh hi ka la kal mumal lo a, ka foreign kal ve ber chu Tahan, Myanmar a ni mai a, ah khawvel ram hi ka fang tam lo viau a, amaherawh chu khawi khawi ang maw te kan han zin a, hlimna leh lawmna te hei Pi Mathari te nen hian Shillong ah kan inzui thin a, college kal ho rual kan ni a, chutiang vel chuan kan han ti thin a, tah chuan ih. Khawvel siam nawmna ber nia ka hriat tak chu chhungkua nawm hian khawvel a lo nuam berin ka hria. Chhungkua nawm hian khawvel a lo nuam ber. Mizo ina picnic kan tih chu tui chen ni mai a, a ni deuh tawh a, a ni ve deuh tawh. Picnic ang kan tih chuan tui chen hi kawk deuh hlek mai a, kan zu cheng vak mai tlai lam kan hawi chu kan sawi deuh nawk mai a. Chungte picnic te khawi lai maw kan han tia, kan han ti kan han tih hian in lama nawm loh chuan kan haw tur hi kan kul ruih mai ni tiraw. Chuvangin khawvel siam nuam tura pawimawh ber chu chhungkua, chhungkua kan nawm hian rethei mai la hlimna a lo awm tlat mai ni, mak khawp mai. Chumi chhungkaw chungchangah chuan tunlai hian kan ramah hian chhungkaw kehchhia kan awm nial mai a. Homeless Mizo zingah hian an awm tih kan ngaihtuah ngai em? Sap tawnga homeless kan tih hi Mizo ah hian chhungte nei lo baih vai hi thalai an tam tawh viau asin. Aizawl lei kan tih khu kan hria in ka ring a, Aizawl lei hnuaiah khuan chhung nei lo, pan tur nei tawh lo, haw mahsela awmze nei tawh lo eng emaw zat an riak thin. Aizawl daia lungpukah hian kan thalai eng emaw zat hi hawn a nei tawh lo an awm thin. Bethel Camping Centre ah khuan chhungkaw thalai eng emaw zat hi chhuak leh mahse pan tur nei lo hian awm a nih chu mawle. Hmannia chuta mi thi chu entir a khawngaihthlak lutuk a nih chu. A pa chu sawi ila a chanchin zel chu sawi ila chu Kan chhui zawn thei ang. Chu pa chu nu leh pa te an inthen a, an inngaihsak lo ve ve a ni, a lo addict tawh sia. Khawvel ka nei lo kei chu home ah hian ka awm ang a, chu chu ka khawvel a ni mai, hetah hian khawvel ka hmang tawp ang. Pan tur a nei lo. Mahsela eng emaw thilah a rawn chhuak a, a pa boral tawh a, nu boral tawh a, khawiah maw awm a, tichuan hman deuh khan, In pakhatah hian a mu hlum a ni. A chanchin chu ka awm lo a, senior department inkhawmpui lai a nia. A tuk tuk leh a kan va kal a, a chanchin an ziahna phekah chuan a hma chiah a awm. Phek hma chiah a awm. Kan hrethiam ang turu, chanchin a nei lo tawp mai nih chu. Chu chuan ka rilru hi khawih em em mai ni. A thlalak a awm a, a pian ni a awm a, a thlalak a tawp tawp mai nih chu. Chu chu kan Mizo thalai, kan KTP member puite an ni tlat mai ni. Kan ram hi chuvang chuan chhungkaw tha, brought up na tha hi a pawimawh lutuk a ni chu. Tah chuan tunlai an sawi chu sorkar Sorkar hmasa ber chu chhungkua hi nia, smallest government tiin an sawi a ni. Smallest government, sorkar te ber hi vawinia hian kan ngaihtuah ho a tha lai te hian Kristian chhungkaw tha kan din hi a lo pawimawh dawn hle mai turu. Vawinia pawh hian duh thlang thei lo avanga harsatna neih kan awm ve mai thei a ni. Tih tah chuan smallest government ah hian eng ang nge kan nih? Hei kan naupan lai khan Pu Ralthangvunga tena an thuziak kan tet deuh lai mi kha vawiinnia pawh an la awm thinin ka hria a, ka chhiar ka theihnghilh theih loh deuh mai chu awm a, chuta an ziah chutah hian an bangah hian a intar a, chuta an ziah chu A house is built by hand but a home is built by heart tih hi ka chhiar thin ni chu tunlai pawhin a la awmin ka hria, kan naupan lai ka hmuh kha tunlai chu thar leh tlat mai ni chu. A house is built by hand, In hrim hrim building hi chu mihringin kan sa thei khawp mai a, home erawh chu thinlung a sak a ni. Chulai tak mai thinlung relationship awmna chhungkaw din hi a pawimawh tawp a nih chu. Tunlai hian house nei, home nei lo kan awm a ni. Tiru, house nei, home nei lo kan awm tlat mai a nih chu. Amaherawh chu min house chu chhete pawh nei se, home tha a nei chuan tu in pawh i chenna chu rap inchawl buk ni se, hlimna leh lawmna tel ve van malsawmna lu nen an ti thung a ni. Chulai tak maia ka rilru chu vawinia ka thupuia kan neih chu haw u, home i din ang u, home i din ang u tih hi a ni. Hnampui ho chuan Hnampui ho chuan home hi an inah an din a, Mizoramah chuan home hi khawdaiah kan din. Helai kan ngaihtuah a pawimawh. Hnampui ho chuan an inchhungah home an din a, an thlamuang a, vanram an chen a. Mithiamte chuan, chuvang chuan kan thlarau mina hian in a thleng tur a ni. Kan Pathian thu hian in a thleng tur a ni. Kan ram siam thatna tur hian home kan din a ngai a ni ti lai hi vawinia pawimawh khawpin kan hria a nih chu. Chuta tan chuan home hi pawimawh lutuk turu. Keini chu home ah awm a kan tih chuan khawi lai maw kan rilru ah awm tlat nia mawle. Hei hi kan change a ngai. Kristian ramah hian home a tam lutuk a, an leng lova. TNT ah kha basketball ah pawhin lo en in volleyball ah pawhin lo en in ka ring a, mi sangkhat zanga chuang an awm a, Bethel Camping Centre ah zariat leh tih an awm a, OKM ah an tam lutuk a, i tin kan kohhran in a kan siam Synod ah Rescue Home ah admit sen loh tha lai an awm bawk a. Home hi pawn lama kan din hi haw u, vawinia a che lai siam thatu KTP member lo kal nupui pasal nei tawh te leh inzawng mek te hian home din turin ṭan i lang u, chu chu a che lai kan siam ṭhana tur pawimawh lutuk a ni. Home kan din ngei ngei kha a ngai a ni turu. Vawinia pawh hian Thalaite hian tuna kan awm meknaah hian home din tura kan tan a pawimawh a ni. Chuta tan chuan tawi tein chhungkaw chungchang han sawi kan duh a ni. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Trinity, ang chiah hian chhungkua hi a awm a ni. A chang chuan hei poetry ka ziah chang chuan Pa leh Fapa leh Hnuthai Thianghlim tiin ka ziak thin a ni. Pa leh Fapa leh Hnuthai Thianghlim. Tah chuan kan pawimawh vek mai nih chu. Chhungkua hi lo pawimawh lutuk a maw? Pa leh fapa ringawt hi chu kan lo kim lo lutuk a nih chu. Ka ngaihtuah thin a maw? Pa leh fapa chauh kan awm chuan inbiakna tur a vang khawp mai. Kan inpel, kan inpel mai ni. Thlarau thianghlim an awm te lo pawimawh. Chuvang chuan chhungkua Pathian in min siam hian duty kan nei a. Tah chuan a hmasa berin pa ho leh pa la ni tur te kan chah duh lai a awm a ni. Pa hi kan nihna hi a ropui lutuk a. Chu chu kan nihna hi chhungkaw CM kan ni tih hi inpawm tur a ni. Kan chhungkua hian Chief Minister ka ni a, ka lal a, ka thu a, ka rorelna a that chuan ka chhungkua tha dawn. Lalpa ṭihna nen chhungkua ka hruai chuan ka chhungkua an tha dawn a ni. CM ka ni tih hi inpawm tur a ni. Maw? Mihring hi nizanah kan sawi tawh, nia kan inhriat ang angin kan nung chhuak thin. CM nih a inhriat chuan zu in mai mai a thiang dawn lo. Tru, awm mai mai a thiang dawn lo. Chuvangin kan ramin a mamawh ber chu CM, chhungkaw Chief Minister Lal Isua Krista ṭih, Pathiana intulut, Thlarau Thianghlim hruai chhungkhat pa kan mamawh khawp mai. Chu chu nei ila chuan kan ram hi chu kan tha sawt sawt ang. Chuta tan chuan vawiin thalai ho hi kan chah duh cheu chu Isua Krista center ah Isua Krista laipui ber a nei turin ka chah duh cheu ni. Isua hi i nei tak tak em? Kan nei tak tak em? CM ah ka nih avangin turu chuvangin ka fate hi CM kan nih chuan chu Chief Minister kan nih chuan ka fate mamawh pe turin tisa leh thlarau lam mamawh turin ka inla fit tur a ni. A pa Bible chang min hro hrilh teh teh a kha ia i Bible ah zawng mai rawh ka hre lo ti zel ni loin an mamawh pe thei tur pa Bible chhiar mi Pathian thu a innghat kan nih te hi a pawimawh hle in ka ring a. Tin kan nupui te hi kan thlazar hnuaiah An thlamuang tur a ni. Tunah pawh inngaizawng mek in awm ka ring a, mipa hi chu men tur a ni tih te ka sawi duh ni. Maw? I tih dan dan ni mai, ti duai duai ringawt tur kan ni lo tih hi hriat tlat tur. Inngaihzawn lai atanga Thai boy chi hi in lo awm ve em ka hre lo a. Ah, mipa hi chu men tur a ni. Men kan tih khan men tih chu principle nei mipa kan ni tur a ni. Kan chhungkua hi hruai thlen tum ka nei tur a ni. Vanramah ka hruai thleng dawn a ni. Ka chhungkua hian principle neiin ka hruai dawn a ni tih hi thalai mipa zawng zawngin rilruah kan nei angai a ni. Ka fate hi thu taka an awmna turin ka tanpui dawn a ni maw? Chuvangin men han tih kha hei in lak sek a nih chuan naktuk hian gym a kal angai a nih chu tih lam kha ni chiah lo nia maw i gym a kal i thaibawi deuh deuh pawh hi ka hre ve tho mai a sek hrim hrim lam a ni lo ka fate kan thununna chuan hei mi mi pa te chu kan pha miah lo a kei ka ngaihtuah chu nupui leh Fate hnek beng tih te hi a men lo ka ti tlat mai ni chu. Men chuan a mit in a control tur a ni. Hmeichhia hian fing vel tuk. Hei thil tha leh tha lo chuan hre hrang ve vek a ni chu. Chuvang chuan mipa hi chuan hmeichhia hi mit in control tumin a tawk khawp in ka hria. Mi kan hnek a pa kan an buan buan tawh chuan kan chak tawh lo zawk tihna a ni tlangpui. Ka ti thin a, kei ka patea han inhrosa vak chi hi ka ni lo hrim hrim a, hei ke ai lian daih awm leh nghal a, min khai vaih chuan chuti hlauh chu ni mai a. Men chu ka ti thin, ka fate hian ka thih hunah min mitthla dan tur chuan ka pa hian min beng thin an ti tur a ni lo. Ka pa chu Pathian hmaah a tlawm thin. A lam thin. Ka pa chu Lalpa hma a zawr a, Lalpa a nei a, chu chu ka tih hun hian hmu se ka duh a ni. Ka fate hian ka tan lam an chhian a ngai a ni tih hi ka rilru hian awm ve tlat mai a nih chu. Rau leh rau loh lamah pawh hian ka fate hian eng nge ka tuipui tih hian hriat a ngai. Chu chu ka ngaihtuahna hian awm thin a nih chu. Tru, mipa chu kan men chuan principle kan nei tur a ni, hruai tumna kan nei tur a ni. Chutiang tur chuan thalai ho hi kan inchah duh a, pa tha tak, pa ropui tak Krista Bible keng leh kuah tlat mipa, mipa men ni turin kan inchah duh a. Tah chuan fa in pa nun atanga a hmuh tur pawimawh tak chu keimahni atang hian Pathian zia an hmu tur a ni. Chumi nih chuan chhungkua hi a dik ang. A dawt leh ah chuan i Joseph Joshua khan kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni. Amen hi ka ti em em Joshua hi a tanawm ka ti a. Maw khatih lai khan min hnam dang Pathian te an bia an kal nasa lutuk. E in duh leh ber rawh u. Kei leh ka chhungte hi chu maw Lal dang chibai buk thei kan ni lo. Chuvangin kei leh ka chhungte chuan Lalpa rawn kan bawl dawn hi ti ngat ngat ngam kha kha ni men chu. Chuvangin vawinia hian men ang u haw u. Aw, men kan tih khan kan sawi tak ang khan sek hrim hrim lam a ni lo. Principle neiin kan nunna Lalpa nena inzawmna, Isua nena kan relate loh chuan maw ro kan rel dik thei lo. Pa hian kan tih fuh loh ve fo chu. Kan fate hi kan thu zawm ngei ngei turah kan dah. Mahse Bible in a sawi chu Lalpa ah chuan ti ni. Lalpa ah nih loh chuan kan tuin awi tha duh vak lo nia. Lalpa ah. Keimahni kan awm a ngai a, chuta kan awm chuan kan thun awi ang. Chuvangin pa kan nih vang hrim hrim tein kan inla bon lutuk ang tih te hi ka hlau thin a, Lalpa a nih chuan a pawm a nuam thlap mai ni. Chulaia chu kan rilruah nei ila, haw u, pa inzirna tur kan nei kan hmu teuhin kan khawtlangah pawh ka ring a ni. A dawt leh chuan nu, nu hi Home Minister kan ni tih hi pawm tur a ni. Chaw chhum ang vela i inngaih chuan khawvel a inropui dawn lo. Maw? Keini chuan tirhchhiah mai mai kan nia, an puan sutu duh bik an nia tih vel a inngaih chuan khawvel hi a ropui lo ang. Home Minister ka ni. Han tih kalh kalh mai tih tha a ni aw turu. Mipa pawn kan nupui te chaw chhum ang vela kan hmuh chuan nupui kan nei che ve hle tihna a ni mai. Ka nupui kha chaw chhum a nih chuan keimah kha chief cook a ropui thei lo tiraw. Chuvangin mi kan hmuh dan te hi pawimawh lutuk, inthlir dan hi pawimawh lutuk. Thiante tawngkam hi pawimawh ni chu maw tawngkam hian kan nun hi hrilh vek. Vawnia pawh hi ka sawi thin, mipa pawn kan thiante hi khan tia hnek deuh chuan paih zawnga tih kan tia. Tiraw school ah te pawh hi chuan an ching lutuk zawnga. I thianpa zawnga nih chuan nangmah kha zawnga thianpa i ropui thei lo reng. Maw? Hmeichhia pawn tho thiante an dar khan beng tuk a, mawl mi ti khan an ti a. Mawli, mawli i thiannu nih chuan nangmah kha mawli best friend a ropui thei lo. Chuvang chuan enteh nunah hian maw kei chu Pathian fa ka ni tih ka hriat hian ka lawm thin nih chu. Chu chuan min vel thin nih chu. Pathian fa ka ni tih ka inhriat hian ka lawm thin. Maruati la kha in lo ngaithla tawh mai thei. Ka inchhuang thin Pathian fa ka nih hi tih te hi Pathian fa leh leh van lal ber fa nih tluk a lu hi awm lo sin. Chuvangin kan inhmuh dan hi a pui chuan kan pui thin. Vawinia pawh hian nu leh pa zu in te tlema nu leh pa nei tawh lo te pawhin lo awm ve mai thei e. Mahse. Kristian Isua ringtu chuan maw nu leh pa kan nei tha lutuk. Chuvang chuan Pathian fa nia ka inhriat hian khawi hmunah pawh min lo reject sela, min duh lo mahse, min hnawl ve mahse confi takin a pawi lo. Pathian fa ka ni tih hi ka rilruain ka inhrilh thin a, chu chuan khawvel a ti nuam thin. Vawinia pawhin nu ho zawng zawng pawh hi tunge kan nih? Home Minister ropui lutuk inchhung enkawltu tur vil vel tur ni. Chuvang chuan Pathian hian a siam special lutuk che u. Hmeichhia te aw Pathian hian a siam sial lutuk tlem kan sawi lawk. In kut tin mawi zia hi in ngaihtuah ngai em? Tlem a thing deuh chu pahnih pathum chin awm mai thei a. Ah ketin ketin thing deuh hmeichhia in awm ve a. Enge ni a lang slipper bun duh miah lo te pawh hi an awm ka hre ve a. Hmeichhia Pathianin a hmeichhia a siam nalh bik zia hi kan ngaihtuah ngai em? In kut te hi a zum sei sel mai nih chu. Mipa kut hi chuan en ula hei a khat ur mai. Ka kut hei ka kut tin hi ṭhing khawp a kei. Cheng khat thir ang mai nia bial kulh mai kut hei a nalh lo lutuk a. Ngatinge Pathian hian hmeichhia hi a siam nalh em em le tih te hi ka ngaihtuah a nih chu. Ngatinge thil zum mawi deuh a siam bik a chhan chu Pathian hian a duhsak lutuk a. Thil zum apiangah zirlaiin awmin ka hria, class nine ah chuan chapter six ah amawni khan pressure in zir ang. Chu pressure ah chuan pressure kan zir reng reng chuan thil reng reng hi a area tet a in concentrate poh leh nekna an na a, pressure a taka density kha a sang thin ta a ni chu. Chuvangin hmeichhia in flat pheikhawk a min rah in pawi kan ti lo, high heel a min rah erawh chuan na kan ti khawp mai. An rih dan a ngai reng mahse pakhat a concentration a kha pressure vang a ni ta a nih chu. Chuvangin tah khan pressure a na a high heel a min rah chu an na bik em em an kg ngai reng. Chu chu science ah class nine ah kan zir kha a ni a. Tah chuan ngati nge kan tih chuan tiangah hian concentration a sang thin. Chuvangin Pathianin hmeichhia kut zum tha deuh deuh a siamna chhan chu bai a al leh al lo hre tur hian rawngbawl tur hian a lo thlang tha lutuk a nih chu. Chuvangin rawng in bawl hian in pui lutuk a nih chu. Mipa rawng bawl chu al thei lutuk. A zan chu kan kut a lian a kan thlak teuh mai ni. Pathian hian hmeichhia hi van siam sial em em tawh. He ngaihtuah ngai em. A sawi tur a tam pek hmeichhia min siam bik. Kan kawng te hi Pathian hian a siam tha nia. A fek te reng nen nakin a thla lak a awm leng a ip ngai eng emaw zat chu in awm tur a ngai lang. Thla lak a ip chi hi awm ve ania a tha khawp mai a. Pawimawh a thlalak hi chhan chu kum khuah awm reng tur nia. Kan nu nen hian kei pawh ka inneih hian ka chen lo lutuk a, hei close up a thlalak a ngaih hian a buaithlak ta. Chuvangin min kan inneih ni chuan close up a thlalak a ngaih khan ka thiante an fel lo a, an an hawi that that a, biakin sira brick bung an rawn la hlauh mai a. Brick bungah ka ding a tichuan brick bunga kan ka ding a kan inchen chiah. Chuvangin in nui nangmah aiin a sang a mi in tih chuan aw brick pakhat in ka ti tih brick bung khat in maw thlalak te hi pawimawh ta chuvangin khawvel a awm chhungin kan nu kha ka chen ta anih chu thlalak avang khan maw tiang deuh ni thlalak kan kawng te hi hmeichhe kawng hi Pathian in a van siam tha em ka ti mipa kawng hi a tha viau na ah mipa kawng hian a tluk miah lo kar khat kan nu dam lo a insuk a ngai a Hmun phiah ngaia chhuat nawh ngaia mipa kawng hi lo tha lo lutuk. Pathian hian hmeichhia chu insu tur te, chhuat nawt tur ten a bik hian a lo se an chau thei lo re. A van tha eo. Chuvangin engkim Pathianin enteh a scientific chiah lo an sawi pakhat chu Pathian hian hmeichhe thluak hmeichhia te thluak hi pe tha lutuk an ti. Mipa thluakah chuan na thing bawk si awm an ti pakhatah hian. Chuvangin mipa hian thil hi kan hre rei thei lo em em a, hei thil i ti velah pawh kan tlak lo. TV kan en chuan tiang kan en mai tawh. Mi rawn koh pawn pa a an rawn ti a. Kan ei mai thei lo. Thil pakhat ah bak kan concentrate thei lo. Tichuan an rawn ko ah chuan kan han hawi te teh enge kan ti. Chuan nu ho hian min duh khawp lo e. I pa lel lul saw. Muang lutuk. Nu ho hian min duh khawp lo e. Min hriatthiam ngai chu kan thlung hian na thing bawk sawm a ni chu. Chuvangin a process hi a muang tlat mai ni. Chu chu a nih avangin mipa chuan Thil te hi kan hmu tha thei lo maw? Hmeichhia ah chuan Pathian hian everything box a dah an ti. Thil zawng zawng hi an ngaihtuah an computing kha chak lutuk a. Chhuat an nawt a, TV an en a, mobile an khawih a, nau an awih a, aw chutah chuan ka lo kal ang chutah chuan an ti vek. Thil panga hi an ti huap thei an ti. Pathian hian hmeichhia van siam sial em em. Chutiang chu ni. Enteh mit te hi Pathian hian a pe tha sin hmeichhia chu. An mahni chu four eyes an ni sa hrim hrim. Engkim hi an hmu vek. Nula u kha in hriang tawh rawh. Hmun in lo phiat veng a i nu rawn lut anga maw? A fai tam zawk daih ka kil khat a bal pakhat kha i va phiat fai lo ve an rawn ti chat zel. A mak lutuk. A fai a tam zawk te a fai lo hi an rawn hmu thei vek. Thil bo zawngah te hian Pathian hian hmeichhia van siam thai u ka ti a. Mipa chu a awm reng hi kan hmu thei lo reng. Kan zawnna ngaiah bawk hian an va hmu leh chat mai a. Pathian hian hmeichhia chu chuvang chuan Home Minister turin a siam che u. A ropui lutuk a. Chu chu ni Pathian hian min siam tha lutuk a engkim hi ngaihtuah. Tuna ka lehkhabu thar turah hian i ka inpuanna ka ziak a, chutah chuan ka fapa in ka pa hei chu ziak hei hemi thupui chu telh lo mai la a mawi lo ang a ti a, chutah a thupui pakhat chu hnute khawih thu tih hi nia, Kohhran upa bera hnute khawih thu kha ka ziak a. Nakinah ka ka zia chan chu ka sawi lo anga ta chuan an kan sawi chuan hnute kan sawi duhna chan chu hmeichhia ina hnute kan lobus hnute a fa kan chawm hi maw hmeichhe hlut zia chu ka pa boral tur khan ka pa boral tur khan a thih dawna a nat lutuk khan awi ka nu a ti thin hmeichhia in van hlu pian nana kan man hi thih nan kan hmang dawn cheu chuvang chuan hmeichhia hi kan hlu lutuk a nih chu Chuvangin nu hnute vuai a tunlai tawng chuan i nu hnute chu va vuai tawh ve an ti lo, i nu hnute chu a pipu hle tawh mai an ti a. Pipu deuh tawh te hi ka ngaihtuah thin a, maw ka en thin a, chuta ka hmuh thin chu sawng saw keimah vang a ni, hmangaihna vang a ni tih ka hmu tel thin nih chu. Hmangaihna vanga vuai a ni ka nu nute hi, ka hnek dak a ni, a hmangaihna a ni tih hi ka rilru a inawm thin. Chuvang chuan nu te hi zah an van phu em, nu te hi Duat an va chul em? Kei ka ka chang harh hman hma har lutuk a, ka nu kha hna nghet ka neih hmain min boral san a, a duh ang ka tihsak hman lo kha tun hnu hian ka inchhir ngawih ngawih thin. Van ka hla phuah then khatin lo hmu tawh mai te Pu Remruat nei ka inkawmna kha vanram ka kal chak chan ber pawh hi ka nu te bula ngaihdam dil a, ka hmangaihna thu hrilh leh hi ka chak ngawih ngawih a ni. Ka ti nuam sa hman lo lutuk a nih chu. Chuvangin ṭhalaite u, nu leh pa te an va hlu em turu. Chung zawng zawng an nute vuai in hmuh hian Pathian hmangaihna hriat chhuah nan kan hmang tur a ni. Chu chu pawimawh lutuk a ni chu. Chuvang chuan vawinia hian nu te hi kan vawn tangkai em? Thlarau Thianghlim, aw nu te pawn tang kan la zel ang turu theih tawk kan ti. Kan mu thei lo, in fate avangin mu thei lo zawng zawng hi zanin ah kan sawi dawn, lawmman a ni dawn. Lalpa hian lawmman hi nu ho hi pe tha dawn lutuk. Chutah chuan han ngaihtuah ta la nu, nu hi kan pawimawh lutuk a, chuvangin nu hian kan fate hi hawh u, Pathian hriatna leh anna kawngah hian i hruai nasa ang u. Chhungkaw pakhat chu an fanuin a thiante nen an inkawmkhawmna a sa khan an thian fanu naupang te in a chhuah pahin a awm pe tawh lo rail station a ti a. Nu ho awmkhawm te hi rail station kan lo ni ang tih te hi lawm ve a. Tiru Pathian hmangaihna ti tina in an siam zel te hi a van tangkai em. Tin nu ber hi in a hah sia in a hah viau a. Amaherawh chu tlema advice ka pek duh cheu chu tun ai hian inchhungah rep tlem hrep turin kan chah duh cheu nia. Nu ho chu thahnem kan ngai se chu everything box awm avang khan kan han tho reng reng hi chapal slipper kan han bun hi tih tur vek kha lo awm sia turu chuvangin kan inkai tho te hi tho rawh tho rawh tho rawh a ni vek. A nem dan a mar helai hi tlem a tih dul theih ni se a van tha em tru chhungkaw hi pawimawh lutuk a nih chu. Mahnia Champhaiah kan han kal a, chutah chuan kan kalna chuan an chhungkaw in hmuhnawm lutuk a maw Pu Lian Mama te chhungkaw ania hotel an nei a, ani chu pawisa nei deuh chuan An chhungkaw in rawngbawlin an chhuak a, theih tawkin an va hmang a, Pathian rawngbawlin an an tuak leh a. An chhungkaw in mawi lutuk a, chuta sawi chu zingah hian a tho hmasa piang hi thingpui kan lo inlum a, a tho hmasa piang hi a lo tho ten la Isuan a hmangaih che, kei pawn ka hmangaih che an tia biangah kan inchuk thin a an ti. Kan chhungkua nen kan ngaihtuah a tho hmasa piang hi kan inhau hmasa a ni deuh em? Tih te kha ka ngaihtuah, mi hian khawvel hi an kan van in hman nawm hleih thiam tih kha ka ngaihtuah a nih chu. Chuvangin vawiin hian home siam kha ka rilru a kan rawt tak chu ni. Ho home i siam ang u. Sum lam a ni lo home siam tur hian hmangaihna, in hmangaih tawnna ngawt lo chu tuma engmah basu tih kan chhiar a ni turu. Chulai chu pawimawh lutuk a ni chu. Chuan thalai ho tlem kan fuih leh duh chu nu chu home minister a ni a, in hi a enkawl tur a ni a, a him tur a ni. Maw? Chuan nu leng de de ni ai mah chuan nu hi chu inah awm tam ila tha hle in ka hria. Pu Liansuama, mla lui khan a sawi thin chu nu ho hin chhuak nasa lutuk a, a tia an nu kha chhuak nasa ti lutuk a niang. Khawngaih in nu tia a campaign in an chhuak a, nu ber hi ina awm tam a tha ni tih sawi turin an chhuak leh ta ni kha a tia. Kan hrethiam ang turu. Kha kha lo ngaihtuah zui mai mai tan kan sawi duh nih chu. Nu hi chu thlarau thianghlim kan ni. Thlarau thianghlim chu thlamuantu, chenchilhtu, awmpuitu a ni tur a ni. Ti lai hi kan enge ni kalai khan rawngbawlna chhuah lo tur kan tina lam a ni lo. Kan tin chu ina awm ringawt nu phone khawih fate aia pangpar tuipui zawk i nun tunlai enge ngaihtuah ber Pangpar fate ai hian kan chul nasa zawk em? Chuvangin veng khatah phei chuan en nu pakhat chu a tui lutuk a, a sap hmingah Pi Saron in vuah. Saron te hi kan tuipui khawp mai a, an mawi va. Tiru, chuvangin kan fate hian tunge ni min ti tih lai hi kan in en a pawimawh. Tichuan fate chu minister kan ni ta a ni. Kan pui ve nia aw. Nge ka lo pian ve leh tih mai mai ni lo. Minister, Minister of States, nu leh pa Home Minister leh Chief Minister ina an rorel te ti puitling tura a taka thawktu tur te kha kan ni ta a ni. Tah chuan thurawn tlem kan nei duh chu nu leh pa chawimawi hi tha ni aw tih lai hi kan sawi chak deuh a ni. Bible hian a fak lutuk a thupek tiam nei hmasa ber a ti. KTP kan lo ni ve a, hruaitu kan lo ni a, tiang kan lo insuih ti ti ik ve a, i fing riau a han inngaih hi awl khawp mai. Mahse, fa in nu leh pa a fin khalh thei lo. Experience nei tak zawk. Eng anga doctorate degree nei pawh ni la, i i pa aiin i sang thei lo. I pa chuan fapa doctorate a hring tih kha pawm tur a ni. Chuvang chuan nu leh pa chawimawi hi Tin ka ngaihtuah ka ngaihtuah tia ka nun kal zawng zawng ka ngaihtuah hian Pathianin a malsawmna min pek zawng zawng ka ngaihtuah hian nu leh pa te thu deuh vekin min pe. A mak lutuk. Khawi lai atang maw rawn kal nual nual malsawmna i ni ngai lo reng reng. Sum ka mamawhin ka nu leh pa te kal tlangin min pe thin. Khawngaihna ka mamawhin nu leh pa te atangin khawngaihna kan dawng thin. Chuvangin nu leh pa lo Thu lo awih hi awih kim thei lo mai la, a tha khawp in ka hria. Vawiin free advice ka pek duh cheu chu nu leh pa thu awih hi malsawm dawtna hnar Pathian thu awihna ropui tak a ni. Upa Upa Challiana kha hei kan pastor te chuan an hria anga Upa Challiana kha engatinge a dam rei em em an ti a, chutah anin a sawi chu ka hre lo, nu leh pa thu ka awih vang kha nih ka ring tiin a chhang a ni. Chu chu nu leh pa tuite hi dam reina a nia. Dam reina chi hnih a awm a, mahse ka sawi lo ang. Pakhatna chuan kum lama upa dam reina leh mi thinlunga dam reina a awm. Dam rei lo mi thinlunga dam reina te hi awm asin. Isua kha kum 33 emaw chauh a dam, mahse kan thinlungah a la nung reng. Kan venga kum sawm kaw dama aiin kan kan tuipui zawk. Turu chuan dam reina chi hnih a awm a ni. Tah chuan chhungkaw tinuamtu ber tur chu thalaite hi kan ni tih laiah hi a ni. Haw u, chhungkaw hi i tinuam ang u. In leh lo ropui lutuk te hi a tha tawk em aw tih te hi ka ngaihtuah. Keini ka fa, kan fate kha room khatah pali an mu a, intlawh deuh reng hian an mu a. Tunah chuan room tin an nei ve ta a, kan lawm viau rualin kan relationship hi a nghet lo sawt em aw tih ka ngaihtuah a nih chu. Chawn eia an lut diak mai a. An mut lai kan hre lo a, an hotel chet deuh tlat in a hre mai a. Chutah rilṭam hun a la inang lo leh nghal a. Kan fate pawh hi a sual lutuk chu ni lo na, tunlai chu ka ngaihtuah chuk chu in nih ber hi ka tia. Engteh kan mu chiah hi choka hi an rawn ri ruk ruk, zan lama chaw zawng chi in ni ve lo em ka hre lo, in ni ve em ka hre lo a. I chuk chu em a intih mai. Zan lamah te hian a mak lutuk, mut veleh hian ei turin rawn dap tlat mai ni chu mawle. An che chuk chu tlat mai. Zan ril ṭam hi tunlai chuan ṭhalai an nei vek tawh ning tih ka tia. Mite kan hrilh ṭhin a, keini pawh an lo ti ve tlangpui mai a. Ka ngaihtuah ṭhin a, relationship hei chaw ei hun te hi lawk ru. A hun bia ei ho hram hram tum ang u. Ni khatah vawi khat tal hi chu chhung inkhawm te hi pawimawh a ni aw. Vawi khat tal thut khawm ngei ngei tur. Chumi ni lo chuan chhungkaw hian hlutna a nei lo. Chuvangin thalai te u chhung inkhawmah tel ngei ngei tur. Tel pawn tel satliah loh tur. Tel satliah an awm. Boxer nena rawn thu ve ringawt. Sam pawr phung. Ngaihtuah zui meuh mel deuh a ni. Se tel loh ai chuan la tha tho a. Ha u, chhungkua hi i ngai pawimawh u, thalai te u, chu chu in ngaih pawimawh chuan maw malsawmna kan dawng ang. Kan ram siam nan hian chu chu pawimawh lutuk, kan chhung zingah hi i tel ang u. Maw paying guest ang deuh muia kan awm anih chuan a tangkai lo ang. Tin, unau zingah ro ro pawh hian maw harsat leh lungngai an tawh reng reng a, phone hmasaka kan tang lo anih chuan inngaihtuah hle tur. Tunlai hian games te kan khel thin a, kei games khel te pawh hi tha ka ti a, mahse chin tawk hriat erawh chu pawimawh ka ti a. Games khelna ho khel nasa ho hi inchhungah hian kan tangkai nep deuh em aw tih ka ti a maw. Chaw ei dawn hnaih te hi chuan khelh loh tur a ni. Kan han ko a, Bawiha, aw, zo tep, lawks, lawks. Chhungkua ten chung ho chu lawks man a, lawks ti reng hman thei lo, chung chu kan tir peih miah lo nia. Chuan vawinia hian KTP hruaitute thalai te u, i nu leh pan in chhungkua tleirawl fel deuh deuh te u, an tir zing ber che nih chuan lawm rawh, i fel ber tihna a ni. Kei chu chhungkaw chhehchhawl ka nia ti hmeichhia lo in la eng emaw deuh in awm em? Chung ho chu nupuia ka duh ber chi ni. A a chan chu maw maw ah chuan an lo tha ber. Lehkha thiam pawh tha mahse fa nia kha pa lo awm rawh kan kal a ni an ti a keini chu a gan uat hi ka ni mai. Tangkai vak lo. Chuvang chuan inchhung chi zei ho maw tunlai chu eng ei thawh chhungkaw hna ka thawk tih hi kei chu ka ngaisang tlat cheu ni aw. No nawi satliah hi a tangkai miah lo. Hman deuh khan model neih an intih hmuh deuh a, inthen leh ka hre nual tawh asin. An chauh an va che model sia, model hi chu a lang thei ah leh thlalak nan a lo tangkai nasa a ni ka ring a. Thlengsil velah hian a tangkai lutuk lo ni maithei. Chuvang chuan inchhunga tangkai te hi in ropui nia. Hei hi Pathian malsawmna hlu lutuk a ni tih vawiin hian ka sawi chak deuh bawk a ni. Chhungkaw tan mi thenkhat chuan naupang pawhin ka zawt thin, eng nge ti tum? Nakinah ka zir chhuah hunah chuan ka nu leh pa te ka la chawm ang a, ka la ti van nei ang an ti. A lawmawm, chu chu kan ti ngei tur pawh a ni. Mahse ka ti thin chu, tunah hian thleng i lo sil a, I nu i lo chhawk a, hmun i lo phiah a, i lo insuk hian i nu leh pa i chawi mawi der tawh zawk. Hranpa pui deuh lam a ni lo. Nitina nu leh pa hmangaihna i lo ti a, gas bur i lo put kha i nu leh pa i chawi mawina a ni reng zawk. Chulaia chu vawiin hian available turin KTPO hi kan inchah duh a ni. Helaia rawngbawlna fel tak inchhunga kaihthawh ngam loh kan ni ang tih hi a hlawhawm ka ti. Tiru, Mama, ninawm. Ti chi te kan awm em? Ning khawvel. Tunlai ning reng mai han awm ania. Hete inkhawm pawh ning, inkhawm ve ziah, sikul kal ve ziah ning, kaihthawh dawna ning, chawi dawna peih lo, picnic ang chapal buna hman nghal. Chuvang chuan a ngaihtuah te ila Peih nei miah lo hi Pathian in a hmang kha aniau. Sunday school a kal kim chawma chu bak chu a inkhawm lo tih te hi Pathian hian a hmang khawp mai tih turin vang khawp asin. Chulai a chu ni thalai te u haw u chhungkaw chamuantu chak lo KTP i nih chhan chu maw in unau zingah tlem a fel lo an awm maithei. Tiraw, drug addict emaw, zu in emaw fel lo an awm maithei, chungte hmusit tura KTP kan ni lova, chung mi chak lo te dawm kang tura KTP kan ni. Chung mite khai chhuak tura Pathian mite kan ni. Kan Kristianna hian misual a hmu anga a identify tur a ni lova, kan Kristianna hian chak lo te, dam lo te a kuah khawm anga kan zarah an dam ang. Chu chu chhungkua kan awmna tur a ni. A chak lo piang kawh tur ni lovin, mi chak lo kan awm avangin inti chak tawn turin Lalpan min siam a ni tih hi vawiin an hre thar ta ilangin pasal chak lo deuh kan nei ni maithei, Lalpan a ti chak turin a dah che. Tlem a fel lo deuh an awm maithei, chumi ti fel tur leh an aiawh tur chuan Lalpan a thlang che. Chhungkaw hlim, chhungkaw nuam siam turin hawh u i inbuatsaih zel ang u. A tawp berah chuan Thalaite u, Thangthar Josefa, chhungkaw Josefa ni turin i inbuatsaih zel ang u tih lai hi a tawp nana kan hman duh chu ni. Josefa kha kan hria a, an hralh a, jail ah tang a, tih duh dah tam tak a tuar a, mahse Pathian tan a rinawm tlat a, a inpe tlat a. Tichuan, chu Lalpa tana rinawm tlatna, mipat hmeichhiatna lakah te thil dang danga rinawmna kha maw Pathian khan a hre lutuk. Vawiin hian KTP member hna nei rual tawh, la nei lo te, pasal nei rual tawh, la nei lo te, la mai thei a. Enge ni leilung rap hma deuh deuh hei awm ve thei nia a leilung rana rei tawh a kan tiang chi hi kan awm mai thei a umm chung te pawh chu hei chu teh a chang chuan pressure kan nei veng at rawh i kei hi nga ti nge le tih te pawh a nei thei mahse maw kei chu Pathian hi rinawm ka ring a maw a rin tlak hi ka ring a chuvang chuan Josepha kha kum sawm pakhat a nei tanga kum 17 ni chhung khan Rinna khan a lo insawh nghet hman lutuk a, tah chuan paih a nih te a unau ten duh lo, tunlai phei chu a unau te khan an hralh human trafficking kan ti tawh ang. Chutiang a awm pawh chuan Lalpa khan a inti chak a, a lawm zel a nih chu. Tichuan kum 17 atanga kum 30 chhung, kum 13 chung a nun kha hrehawm buaiin a awm a ni. Mahse Lalpan a awmna hmun apianga rinawm chu a lo hre khawp mai a. Kum 13 chung atang khan kum 100 a dam a, kum 80 chhung Lalpan a mal a sawm ta a nih kha. Chuvangin Pathian tana rinawm te u, Lalpa hian mal a va sawm dawn chiang cheu em tih hi rinna nunga pawm tur a ni. Pathian hi chu a tlai tep thin tih pawh hriat tur. A chang chuan kei pawh Pathian hi chu sudden muanga a ni te ka ti thin. A chang chuan kan dil loh min pe a, a chang leh kan dil mawlh mawlh te min pe mai lo a turu. Sudden muang a nih te hi ka ti thin nih chu. Mahse enteh Daniel-a kha sakei bak nei pukah Lalpan a lut lo zawngin a hruai lo. A luh tir mahse Pathian hnathawh a lang thin. Vawinia i hrehawmna te, i thawhrimna te, i tuarna hi maw? Lalpan tuar lo turin ringtute min ti lo. Tawrhna hmuna a thlamuanna chang turin a hmeh, a thil tih theihna lantir a duh zawk thin alawm. Chumi dai ngama Lalpa tana inrinawm chuan ka thalaipuite u, Lalpa hian in kawng a kawh hmung cheu. Kum sawmriat Lala a suai a, chu mai chu ni lo, chu ringtu pakhat chuan khawvel a siam danglam sam lutuk. Kum sarih ṭam tla ah khan Aigupta mite engzat nge thi ang? Chung zawng zawng nunna chhan tur chuan mi pakhat Pathian ṭhih mi a thlang a ni. Ka sawina chhan ber zawk erawh chu a unau 11 te leh a pa te heta hralhtu duh lotu te kha Engtin nge tih tak? Min duh lo bawk a in chawh khawp mai a ti em? Ni lo, pawi ti suh u. Hang zawng zawng kha Pathian hmanrua, Pathianin a min lo siamna a nia aw, a ti a. A unau ṭam tla te chu thi tur chhan chhuak tu ah chu Kristian chu Pathian ringtu chu a awm ta a ni. Vawinia hian Pathian rinna in nghah tlat chuan in chhungkaw Josefa in ni thei ang. In chhungkaw khaidingtu in ni thei ang. Chhungkaw nuam home siamtu in ni thei ang. Chutiah chuan i thawhrimna te, lehkha zira i thawhrimna te, hna a i thawhrimna te, Pathian tana i thawhrimna hi nakinah chuan i chhungten an rawn kal ang a, in unau zingah pawh e an ni inah chaw ei khawm ang an rawn ti ang a, tah chuan thlamuatna a lo awm ang a, home A siam thatu i lo ni thei dawn a ni. Thu kan sawi te Lalpan kan tan mal min sawm sak rawh se. Amen.